Vawiina kan zirlai hi Mathaia bungkua chang 18 atanga 38 a ni a, a sei deuh hlek a kan chhiar chhuak lo mai ang a. Then li laiah then a ni a, a hmasa berin Zaira fanu tihdam thu a ni a. Chumi zawhah hmeichhe thiput tihdam thu a ni leh a, mitdel pahnih tihdam leh tawng thei lo tihdam thu a ni leh a. Chumi hnu chuan Lal Isuan mipuite an dinhmun chiang taka hmua a lainat thu a ni leh a ni. Chungte chu vawiina kan zirlai tur ina a huam te an ni tih lo chhinchhiah ila. A hmasa berin Zaira fanu chungchang thu hi lo thlir ila. Lal Isuan chawhngei chungchang leh uaiin thar chu uaiin peng tharah thun tur a ni a. Uaiin thar peng hluiah thun chuan a uaiin peng chuan a zo lovanga a keh mai ang tih thu te a sawi lai takin hotu pakhat Isua hnenah a lo kal a ti a ni a. Isua hnenah chuan ka fanu tunah tak hian a thi a, nimahsela lo kal la, A chungah i kut nghat la, a lo nung leh mai ang, a rawn ti a. Tichuan Isua chuan a mang an zia hriain a tho a, a zui ta nghal mai a. Chang 23 ah chuan hotu ina a va luh chuan phenglawng tum te leh mipui bengchheng mur mur a va hmu a. Chu chu Juda ten mithi an nei a an tih thin dan reng a ni a. Chhuak rawh u, naupang chu a thi lo ve, A muhil a ni zawk asin, a ti a. A thi tawh a ni tih hmutute chuan Isua chu an ring lo hle a, an nuihsan ta mai a. Pa berin a rin tlat avangin mipui chu an chhuak lo thei lo va. An hnawt an hnawhchhuah zawh hnu chuan Isua chu a va lut a, naupang kutah chuan a chelh a, naupang chu a lo tho leh ta mai a. Chu mi chanchin chu chunglai ram zawng zawngah chuan a thang chhuak ta a ni. Tih hi a ni a. Heta hotu tih hi Sunakok inkhawmna in hotu te zinga mi pakhat nia rin a ni a. Isua leh a rawngbawlna hi Juda Sunakok lama hotu ten an rin lova an duh loh em avangin ani pawh hian a chhungkua a manganna tak tak a tawh hma kha chuan a lo dovin a lo sawi chhe ve hial tawh te pawh niin rin a ni a. Chutiang chuan a ngaih theih a. Midang tam tak ten an dam lo te Isua hnenah an hruai a, a tihdam sak zel lai khan a fanu hi dam lova lo awm ve reng tawhin thi em lo tura ngaiin Isua rin a duh loh em em bawkna nen a lo hruai ve duh lo ni ngei tur a ni. Nimahsela a damna tura a rin zawng zawng a pana a beidawn hnuah Isua a duh loh leh rin loh em em chu a pan lo thei ta lo va. Suria sipai hotu Naamanan Jordan lui chu bawlhhlawh tiin hmusit hle mahse a tan damna tui a lo ni ta ang khan he hotu tan pawh hian a fanu thihna ata a thawh lehna thil tih theihna a lo ni reng si a nih chu. Pathian fapa van atanga lo chhuk a chu A ni tih rinna avanga pan lo pawhin engvang emaw talin a hmel kan la hmu ngei ngei dawn a ni. Pahnihna chu hmeichhe thiput a ni a, he hmeichhe he hmeichhia pawh hi kum sawm leh kum hnih lai thiputa lo buai tawh a ni a, ani hi chu rinna leh beiseina tak tak nen a lo kal a. A nun en ila harsatna paltlang tur a ngah ve hle in a rinawm a ni. Isua hnen rawn thleng tur hianin harsatna awm thei tur, a rilrua awm tur ang kha han ngaihtuah ta ila, thil tam tak a awm ngei ang. Chhungte hruaitu tur a nei lo nge kan hre lo va, hruaitu a neih reng Bible in min hrilh lo va. A chhungte hian mipui zinga chhuak ve mualpho lo turin an ti hial zawk pawh a ni maithei a. Chu bakah amah pawhin ka rim a chhia a, mipui zinga ka kal ve ka kal ve ngam angem tia inngaihtuahna ngaihtuaha a kal leh ngam loh thin avanga Lalisuan Lalisuan ina tihdamna a neih lai pawha kal ve lo a nih hial pawh rinawm a ni. Mi tira Lal Isua chu amah tidam tura ko turin a nihna tlawm tak chu a ngaihtuahin chutiang a Isua ko kal thei turah chuan a inngai bawk dawn si lo va. Amaherawh chu a mamawhna chuan a tur si a, tin a va kal chuan dam ngei a inring bawk a ni. Chung harsatna zawng zawng ngaihtuahna chu amah khan a awm ngei ngei ang. Mahse, a natna khan, a mamawhna khan a tur si a, tin dam a inring bawk a ni, a va kal chuan. Chanchin tha Marka ziak lama kan hmuh dan hi hemi chanchin tho hi han thlir ve leh thung ila. Doctor tam tak a pan tawh a, tihngaihna an hre lo a, sum tam tak pawh a seng tawh a. Chu mai ni lovin a neih zawng zawng a khawh ral zo tawh a ti a ni. Dam a hnekin a zual zel zawk si a ti bawk a. Marka bunga chang 21 atanga 34 ah chu chu kan hmu a. A tan hun remchang a kal ve ngam ngeina tur a inhawng ta hlauh a. A tan hmuh ve theihna tur remchang awm tura a ngaih loh hnuah amah in Amah inkhawih tir emaw, va inhmuh tir kher emaw ngai lovin a puan hmawr chauh pawh dek ila ka dam mai ang tih ring chungin a chhuak ve ta tawp a. Inkhawmna in hotu Zaira chuan a fanu tidam turin a lo ko hlauh a, chutah a kal tur chu kawng lakah khawih theihna remchang a awm beiseiin a chhuak ve ta tihna a ni. Mipui zingah Inzepin zak leh hlau chung chungin a puan hmawr a han khawih ve a, a dam ta mai si a nih chu. A lawmna chuan tehna zawng zawng a khum hialin a rinawm a ni. Isua chu mipuiin an nek huai huai a, a puan hmawr a va dek ve zauh chu Isua'n a lo hre tlat mai. Mipui tam takin an nek huai huaina karah a puan hmawr a va dek ve zeuh kha Isua'n a lo hre tlat a ni. Chu hmeichhe rinna chuan Lal Isua Lal Isua a hnena awm, Lal Isua nuna awm thil tih theihna chu a han khawih che tihna a nih chu. Chumi avang chuan Lal Isua'n a puan hmawr khawihtu kha a hria a ni. Amah a thil tih theihna awm kha a han khawih che a, chumi lo chhuak chu Lal Isua khan a hre tlat. Lal Isua'n tunge mi dek kha tih mi dek kha tiin hmuh tumin a hawi kual a. Zirtirte chuan zirtirtu mipui tam takin an nek huai huai che a, tunge mi dek Engti tih a ti nge maw i nih le? an ti a. Chu hmeichhia chu hlau leh khur chungin a lo kal ta a, a hmaah a bawk khup a, Isua'n, Ka fanu, i rinna hi i dampui a ni e. Thlamuang takin kal la, lo dam hlen tawh ang che, a ti ta a nih chu. Nimin hmasa lam zirlai a kan sawi ang khan Lal Isua'n tihdamna hna a thawh hian engmah seng lo leh a nun khawih buai lovin khawih lovin a tidam ngai lo. A nun atangin a thil tih theihna a chhuak thin a ni. Mamawhtu insum lova Isua pantuten malsawmna an dawng thin tih a chiang a ni. He thawn he mi chanchin atang hian Lal Isua leh a thil tih theihna chu kan tan a awm reng e. Marka ziak ang hian ngaihtuah ta ila, Zaira tan hian chu hmeichhia in a lo khawih a kawng laka Lal Isua an ti ding leh rih chu a huat thlala viau mai thei a ni. A fanu thi lek lek ti dam turin a a koh lai mek ti chawltu chu a haw viau mai thei a ni. Hei hi Mathaia'n a thi kai tho turin a ti a, mahse Marka-i chuan a thi lek lek a ti kha a ni a. Chutia a han khawmuan hret lai tak chuan a in atanga zual ko lo kalin i fanu chu a thi ta, engah nge zirtirtu hi i la tih hah cheu dawn an rawn ti leh nghal. Zaira rilru hrehawm leh nat tur zia chu ngaihtuah teh. Isua erawh chuan an thu an thusawi chu bengkhawn hauh lovin Zaira hnenah chuan, Hlau suh, ring mai rawh, a va ti a. A va thlamuan thlak dawn em la Zaira tan hian kan mang an ber lai pawhin Isua chuan, Hlau suh, ring mai rawh, min ti a ni. Isua hnenah hlauh tur a awm lo, engkimin a thu an awih thin. Ti a ni a. Kan zirlai then hnihna chu mitdel pahnih tihdam a ni a. Isua chu Zaira in atang chuan a kal zel a, a zuitute zingah chuan mitdel pahnih an tel ve a. Davida fapa min khawngaih rawh tia avin an zui ve zel a. Ina an luh hnu chuan mitdelte chu a hnenah an lo kal a, Isua'n an hnenah, Hei hi ti theiin min ring em? a ti a. Anni chuan, Ring e Lalpa, an ti a. Isua chuan an mit a dek a. Inrin angin inchungah thleng rawh se, a ti a, an mit chu a lo var ta mai a. An awm dan tur ka mitthla thiam khawpin ka hria. Mitdel mit zai var rawn meng tir ka hmu tawh a, nui chungin mak ti em emin khawvel a en kual a, hmuhnawm hi an ti em em khawp mai a, a hmu apiang kha ropui a ti a ni. Lal Isua'n tumah hrilh lo turin a tihdam te hi tumah hrilh loh turin a ti a. Mahse, an lawmna chu engmahin a dang zo lo. Chulai ram vel zawng zawngah chuan an tlan kual a, a chanchin chu an ti thang ta zawk a ni. A dang leh chu tawng thei lo tihdam thu a ni a, mitdela tihdamna in atanga an chhuah lai chuan tawng thei lo ramhuai man an rawn hruai a, Isua'n ramhuai chuan hnawhchhuah sak ve leh a lo tawng thei ta nghal mai a. Mipuite chuan mak an ti hle a, Israel te zingah hetiang hi an kan an la hmu ngai si lo va. Farisai amah it sika do tlat tute erawh chuan ramhuai lal avangin a ni ramhuaite hnawhchhuah thin ni an ti a. Farisai te rilru hi a hah hle ang. A thil tih theihna chu tawp se, han tihdam theih loh deuh te nei se an tih dawn teh reng nen. An rawn hruai apiang chu an mit hmuah a lo ti dam zel mai sia, a dotu nih a va hahthlak dawn em. Chang 35 ah chuan Isua'n mipuite a lainat tih kan hmu a. Mipuite chu Rom sorkar awpbehna hnuaiah chhiah tam tak chawiin rethei takin an khawsa a, chutih laiin an sakhaw lam hotute lah chuan an na te an ngaihsak lo va, an damna pawh an lawmpui thei lo va, mipuite hmangaihna leh lainatna reng reng nei lovin sorkar chhiah tam tak an chawi bakah temple chhiah chu puitling tawh phawt chuan pe ngei ngei turin an la phut bawk si a, an thlarau lam nun chu sawi loh, an tist lam nun pawh ngaihsak An ngaihsak thei lo a ni. Lal Isua hian a lainat em em a. Chutichuan, ram chanchin tha hrilin khawlian leh khawtea a fang zel a, an dam lo te a ti dam zel bawk a. Mipuite chu a hmuhin veng tu nei lo beram te ang hialin a hmu a, chumi avang chuan a khawngaih em em a. A zirtirte hnenah buh seng tur a tam hle si a, nimahsela a thawktute an tlem a ni. Chutichuan a buh seng tura thawktu tur tir turin Buh neitu pa hnenah chuan ngen rawh u, a ti a ni. Chu chu kan tawngtaina tur a la ni fo mai. Vawiin ni thleng hian buh seng tur a tam hle a, thawktute an tlem a ni. Lalpa hnenah buh sengtu turte tir turin i ngen zui zel ang u. Lalpana thu malmin sawmsak rawh se. Amen.